Kha ka lo lang a. A mi ka problem kan nei phah mai awm mang e kan hria maw. Pu Hum Pu Hum nizan khan a an rawn thleng hmasa kha dar sarih em ni kha. Ni love dar riat leh a chan ve a lo thleng a. A vawi hnihna kha. A vawi hnihna kha dar riat leh minute sawmnga ah a rawn thleng kim a, dar khuah chuan kan indah lut fel kim e. Hei thla ka lo la maw? Video in thla ka lo la chuan 24 ni maw an nih kha? Aw naute thla sarih mi nen 24 an ni. Chuan hei doctor te pawn lo kal tihna a ni. Awi medical in charge te an nih hi. Aw. Nge hetah aw ani pawh hi pu hruaia pawh. Medical in charge te an nia an han tlawh zo chiah an dinhmun te an han zawt a. Phone number te kha an contact aw. Chuan damlo kha ka pu an awm a mi? Chu hei kan zawt leh mek dawn ni. La chiang lo deuh a ni maw? Hmeichhia a ni maw? Ram hun zau e. Station ka awm mai thei Hei video thlain ka lo la a video in thla ka lo la a Tuikual Presbyterian Kohhran ah hei helai community quarantine facility khung hranna hmun kha a ni a Tuikual Presbyterian Kohhran Tuikual South and North Task Force on Covid 19 helai hei medical lam te pawh an lo kal a ni medical te leh kan upa te pahnih ti hian duty kan awm a ni awle kha kha kan video tawi te han lak thei chu ni e ka lawm e.